um tun trum tutorial tura chuan new pension scheme hei sarkar hian hna la ta a new pension scheme kan hmang deuh fur to hna lak thara heta lak thara chuan khami a kan swa subscribe pa kan en dan kan in check ve dan tur kan lo eng lo don ni pran le pi pan pran chu permanent retirement account number an ta khami kha poimo em kha kha kan id tur ania tuna a check dan kan lo ti thok thokang ama saberin internet a kan lu tanga nps sorry nps new pension new nps.cra.nsdl a hen lu tur ania hi kan site ve ania ta hen kan lu tang chuan hemi page hi ron lang ta subscriber a hian hei chu nodal officer man tur ania subscriber a hian lu tur ani hei ka lo chu to sa oma Mahse hei kan chulunga ka nps number kan enang 1100 chuan password hi lekha te atm card kan don don lekha a kan don ang che khan central record keeping agency nsdl ti khan oma khami kan password ka poi khat kan man khan va thlak tur ania ke hi ka thlak to wangin tutorial karon ti thei to lawa khami khan number antina na oma e khami password kha Mahse vai khat luna khan thlak ngal to ne ke chu kalo thlak to wangin ka password hemi a password eng lawa hi e ka thlak thei to re lawa chuwang chuan khami password kan man tir masak pera khan e change ngal tur ani in hriat reng turin chin sia reng thei tur kha password number khe rangai lawa alphabet le number po implement pol thei ani chuan lu kan tumang 68 plus 7 chu 8 plus 7 chu 15 mo 75 ani don ta hi lo lang thena ni nom khom 75 te khan kan lut mai ta ne ka chuan heta hen summary te oma heta hen password thak na po kha oma hemi hi lu theilo chen har san na in nei chuan meron contact mai don nia chuan hei summary heta hian achan chu gpf statement te angin bank hian loan lak don te eng emaw a hian thil a hian chemical statement transaction statement a hi min deal ve thina hei hi pdf in a download theia kan statement kan pawisa da dan te enge thlak ngai te lo om thei ta chuan hei hi ka du year kha kan da 2010 tang ka chu ka 1920 hi lo ti mai ta na quarter apo first quarter second quarter fourth quarter thing oma all in kan tinga chuan statement kan generate anga chuan pdf in a download theia hei a print theia pdf in a download theia excel in a download thei bawk ani hei hi kan statement tlang pui khan ta kha kha ang lo dan chu nps subscriber te ta na share tur poi moi mai mani kan lo in check ve thei na tur chu ani asan pain account na te en thei en tur om lem lo ani khami kha kan en thei sak thei chung lo ma nia in zon chhuwa ve angai thin ani ale ka lo me